ole tuntuma hian blood group chungchang karon seidona blood group chungchang a hian engti kumnge kan lo in hnial vak to thina akumarei ta deuh hleka I chung kan in hnial thin na chu bible a hian pathian hian evile adama asiama evile adama blood group ang che hi an fa ten an nei ve turani ti hi tranchanin book of enoch hian tranchan thina masala hi adik lo tin medical drama hian ngai dan phir pakhat ngai dan dang pakhat om vele boka chu ne kannat na enge mo wang hian kan blood group hi adang lam thei ti hi anom ve zeu thina masala hei po hi rin tlak lo ania nu le pa ten blood group a emo ab amo ai nga po khanei sela chunga tang chuan an fa te an pa te ang che kha an nu le pa te ang che kha an nei kher lo ti chen na turin tuna hian nu le pa atanga blood group chuak thei te karon sei don ani masabera chuan nu le pa te hian a b emo o lo nei ta sela a b le o lo nei ta sela a chuak thei chu an fa te chuak thei chu a le b a chuak theia a b le o hi a chuak thei mi lo ani chuan adot le chuan a ve lo nei ta sela an fa te chuak thei chu a le o a chuak theia b le a b hi a chuak thei mi lo ani chuan adot le chuan nu le pa ten a b lo nei ta sela a chuak thei chu an fa te a chuak thei chu a emo b a b n o a chuak theia avai na chuak thei ti na nei chu chuan adot le chuan nu le pa ten a emo a b lo nei ta sela an fa te chuak thei chu a emo b n a b chuak theia o hi a chuak thei mi lo ani chuan adot le chuan b ve lo nei ta sela an fa te a hian a emo b n a b a chuak theia o a chuak thei lo bok ani chuan adot le a n o lo nei ta sela an fa te a hian a n o a chuaka b n a b hi a chuak thei mi lo ani adot le chuan b n o lo nei ta sela b emo o a chuak thei boka a n a b hi a chuak thei mi lo ani adot le chuan a b ve lo nei ta sela a chuak than fa te chuak thei chu a b n a b a chuak theia o hi a chuak thei mi lo ani dot le chuan a b n o lo nei ta sela an fa te a hian a le b a chuak theia a b n o hi a chuak thei mi lo ani kang an soida ka tang te khan lo ngai tua chin ni la lo en chik chinila kan nu le pa te blood group ang chia kan nei vek kher lova a n a b a phei chuan awa in an fa te hian chuak theia a n b n a b n o a chuak thei awa in a chuak thei vek ani chu tiang chu ani awangin book of enoch tranchana missing ten blood group sang kan lo nei ta ni arin na hi adik lova book of enoch a hian genesis bungruk tuna kan bible la kan man genesis bungruk thu hi an ena chuda chuan pathian fa te le missing fa te in nei pol hi omani missing fa pathian fa te le missing fa te in nei pola hian pathian fa te hian missing te hi an zuk pola ti chuan chu tatang chuan pathian fa vantir ko te chuan vantir ko tlata te khan pathian ina anho thak ta lucifer ho te nei chu chung ho te chuan ran tha dan te sa tha dan te an zirtira ran thi sen ten eya an ina ti chuan missing sa te hial pon lo e ani ti hi tan chana chu tarang zon blood group sang hi alo omani te an ti a ti chuan chung an ei wang te po chuan yang rh negative nei hi missing an om boka ti chuan zong hian rh negative an nei bok ani ti te hi tan chan ani thina tin evolution theory a po
an tran chan ve thin boka zong atanga piang kan ni dan ang reng te an ron soi thina chunga chuan arais negative kan neia chuti khati an ti thina ma se hei thil rin tlak lo le evidence om bik mi alo ania tuna kan soi ro hi chu rin tlak ani a thil dik ani bok ani ti hria ila hei hi uluk takin lo enila lo zirila chuan ma son turin kanin siam ram don nia